in lo dam tlang em in tan thil tha le moi soi turin learner si ka lo let le ta subscribe like le share na in min lo pui ve don nia tun tuma po om dan moi chi rang rang karon phau chu kanga zanna chuan phone chungchanga om dan moi Hriattur som pani karon soi don ni pakhat na chuan I phone ti thiang hlim ro kan phone chunga kan thil da ten kan mizia an lan tir then kha chu en moi lo thalak le video tiang mu tura tam ema itan apoi lo ni pon midangin an mu sak chuan an ngai ne pangche en lawai om theilo ni pon online mi en zok la memoria sep lo ram atha nu pui le pasal nei ma chuan hei hi suala min ruai tu ani fauti I lo redon nia pani na chuan tian te phone khoi sak ur lo tur I phone aya chezok ani wange mo nel wangin nemo tian te phone khoi sak tam chin lo atha I khoi du ani pon dil ma sala chuan I man na tur sil riang che atir che ni lo chuan I du dan in lo setting vak lo la mangrei su tian te phone a gameplay vak kha amoi lawa ti mi lo tur ani I thiam zong ani chuan I riat ang thil tha kha I thian te ril la chuan mi phone soi sel vak kha chin tam lo athang pathum na mi te bola nin om tir su tian te ti na emo chung te bola emo ring vak hla lo play lo tur I ngai thadu ani chuan earphone nen ngai thala ring deuh devin lo save suang che an tir che ni lo chuan in khom line thalak le video lo la vak lo la I phone thar ani pon mi te riat tir angai chuang lawang upa tele pastor te ma lap song ring deuh play khi mi fing te chuan an ti ngai mi lo nia chuan phone ibiakin mi ten in om khopa ringin belola ibiak te riat tir ma sak lo chuan idu ang angin I phone speaker kha on suang che palina phone number nei tamro nula le tlangwal number chau nilovin pastor le upa te number khotlang roi tu te number atam theang bera nei hi atha ima mo le lawang ti soi the lawa ba ka midang mangmo te an om chuan I lo pe theanga an lom vio wang chuan number thar I save don ani chuan number save du dan kha I zot kewanga chuan an ming ko an du dan kha I chin chiangal don nia pangana I phone top up thun thin ro phone thadeu top up thun thei ngai lo ni ai chuan top up thun thei mi ni hi atha a moi zok chuan I phone a poisa om rang si in mi te phone in mi biak chin lo atha nangma zokin midang man tir la midang tan mal som na ni tumang che tlangwal laya phone paisa nei thei ngai lo ni te chu nulatin an ngai sang mia lo nia o an zo ker lo chuan I top up zat kha soi chu angai lawang parukna phone call ngai poi mong che phone kan nei chuan kan ma ni ang tho kan ai o ania chu wangin mi ten phone an call a I red lo changa umpon call let emo message let le emo tiang che an call cha voi ni thumi pick up lo ani chuan mi ten an rel mayang chuan I number riat lawa an miss call chen ni chuan call let ngal lavin message masala tha iman lo laya an call chen ni chuan iman lo chan le iman le hun tur sil siala amoi bok pasarina phone number thak tam lo atha I phone abaw ni pon I boy lo na turin I number kha chin chiala mi ten an ruk sak ani chuan I number ngai khadora thak nga la atha number sang neya mi ter hil hai tura wa chai boy khi atha lo I number thar I thak ani pon I thian te hil wat la amoi parian na gameplay film khuro gameplay hi aswal ran lawa ma se angai ringot khel lovin game dang athar thak thin la until ti dan kha zirla chu zirna pakhat ani tho ani ma se muman lo le pathian pol man lo khopa I buai pui ani chuan kha itan apoyang chuan thian te le chung te kom man lo thlenga I buai ni chuan kha a chikhat ani bok pakuana khochunga film khur atha ileng chuak don ani chuan I phone theng hil lo la tei pa message vak chin lo atha chuan earphone ne na hla I ngai thapa ani pon mi te biak hrelo khopa ringin play su man tau tak I lei thar kha misual te pon an du vea an en reng che ti kalo riala ti chuan
vak vak lo la a him zo kang mi te hmuah I phone kha keng chuak vak lo la itan a him zo kang somna itong kam man phim khorang che mi te fiam ani chuan mel hmuah in biak ani lo awangin itong kam man phim khur hleang che chuan then khat mi sual mi chai hrat deuh an oma an chai boi che ni chuan thedawin lo biala an zak mayang ithin rim chuan an tiloyang che som pakhat na message ithon en thin ro ithil thon kha alun nge lut lo en la chuan mi te chiar thei lo khopin shortcut mangsu chuan mi te an khum vak na na message man ai chuan pathian tu the message thin la iphone alom zo kang som panni na phim khur tur in khom pe lo ni pon mi te in khom line phone ching su chuan in khom la ya mi ten an call che ni pon message zeula nota da in khom bana call let me meiro poimo lutuk ani lo chuan in khom la ya phone khoi tam lo hi a fing thlak phone hi kan man thiam chuan ma son na min petuania ma se kan film khol lo chuan min ti chetu ani theiti ilo hredon nia kha phone chungchanga omdan moi kan hriat tur poimo sompani karon soi chua thei chuania hi lo subscribe la nakina na thona omdan moi te chuan mi te ina cho kan eile mi khol kan ni huna cho eile bara omdan moi te bo nakina karon chunzom don ani